Voina kan movie and how to chu Against the Sun ti true story be chanan siamani. Kumsang kha zako somli pani khan US Navy te chu Japan in Pearl Harbor an be wanga phubala turin anin ring to hle. Torpedo bombers le fighter planes chen khat chu South Pacific lama petrol nei turin an tir thina. January ni som protocol thlen chuan pilot chief Harold Dixon bombardier Tony Pastula le radio man Gene Aldrich ate hun alone her chuak veta. Midang nen an lo thlok ho to lo tian han hriat chu chuan biak pon han tuma ma sen theilo pilot Dixon chuan kirle mai duwa ma se Gene chuan an hun pui lampon pe pop theilo ti mu chuak pan lam tu khalo chuan an thlok kuala fuel an nei tlem to hle Tony chuan an zan deuh theinan tuya chuan a bom chu thlaka ma se chu chuan omzia nei tampui lo hle tuman la biak po theilo wang chuan Dixon a chuan fuel zo ma nge in tuya tum chu tumta him takin tuya chuan an tuma Dixon chu life jacket ha chung chuan olsam takin a ron chuaka ma se midang chuan ron chuak ve thei mai lo wa nei thlak takin an pil ma khat chuan an ron chuak ve man kham ma se nei le in tur nei chun te chu thlona chu ra pil pui vek thung Dixon ale Gene chuan tui hlewa ol samjong nan an ral thuam chu tuya an thlak ma se Tony chuan a thlak ve lo thung atopa chuan an in chan himna long chu an va thleng kham ma se let ling zong in alo om tok fangan beile nu chuan long chu let thei khramin man mo takin an lon kai ngal zinga chuan thil thlen dan te soi hoin anin mo pu tona ma se chu chuan engma om zia nei to lo ti khria in an ma ni zong tu tur thlona lo kal lo chu uluk takin an thli thlai ta zo daga khat nu vela chuan thlona chuan muta an life jacket te chu vai kolin an theito paringin an au bok ma se thlona chu hlat ema wang chuan an ron mu phalo ti chuan a thlo bo san le ta Dixon a chuan beidong takin kha khan chance nei chuna ni thu le an mel ma ten nei ema wangin thlona dang lo kal le to lo thu a soi a chan chuan ni sipai pathumai chuan in dona chu poi mo zok wang ani Dixon a chuan long te rau te chu US Navy atang ani thu le chu longa an captain chu ama ni thu soin Tony le Gene chuan a thu pe kan zo mangai don ani anip te an man ro nei ang te chuan phor chuaka ma se tangkai lo hlom hle man ro then khat we hui bung le water bag rok ten ni hlom Gene po chuan nai falo nei ve a Dixon chuan an long chu vi po pal lo nan thataka ak turin ati an phekok te chuan long chu ti chet pal lo nan tuya thlak turin thu a pe a ma se ma ta ber chu thlak ve du lo chu chuan Gene chu tilungoi lo hle ti chuan ni liam zela an ril ti thoven nan thil khang soi hoin a changin an zaya tuitian chengbok Tony na silai uluk taka ti faivel Gene na mu chuan a ril nuam lo hle ma se Tony chuan a u nau nu nen hain mel hret tir ngai tur thu le in kobram takan ni arin thu alo hril chuna chuan ni chu sa vin thei hle an thom nei ang chuan an in khuwa ma sen vun te chu a ro char chak hle zana chuan a vot le em thunga an han mu thil ve chang poin mangcheina ti boina sat thei ema wangin tui takin an mungai lo an pathum chuan an murol vek ngai lo a longemo thlona lo kal le kan lo thli thlai turin pakhat chuan in da nge thin zan khat chu Dixon a duty lai chuan ama phei khoka zung lai le atui halu tuk tur chok nan ama zun nge chu in lai chuan mu tuk khat chu thilo thowa chuan thilrim danglam khria in khomol an hnai ton ni an ringa Dixon a chuan khoi lai vela nge anom ti chu chu atumbok thliakar an po theina chan su oma ma se kar chuang alangai don Gene a chuan ril tram le tui halan thi mai lo nan sangha chuman atumta an man ro nei ang chuan ngakoi siama tuya chuan a chia reilo te a engemaw chak tak hian a ngakoi chu ron eya a then te chuan an pui ngal thuai van doi thlak takin an hui chu chata a ngakoi po chu an hlau bok Gene chu beidong du loin ngakoi dang a siam chop le a tuya chuan a chi le ngal ma sen ron ei har ta hle inti harnan tuya chuan a zuk chenga Tony chu phur takin zuk chen ve tum ma se Dixon a chuan lo dangin an him zong nan tuya chen chu that lo thu le tuya chuan sar kanom thu lo hil non le Gene po chu ron let le thuai bok ni chu liam zela an riru chu buain ngai to na fi man har tran hle
Dixon chuan thlona thil thlen dan te chu soi chuak le in mo pu tu ra zong kwal le tran an tui halna chuan boina lian ber ania tonia chuan tui finjet tui chu in china tum tamai ma se chu ting thila thla ka ti ma chuan Dixon chuan a lo dang Gina chuan eng tia nge an zun chuan ina ngai don tia ron zot chu ti lai chuan Dixon chu lomina ron au thut pencil a lo zon to chu aip te chuan a lo char chuak a lo ni tuna chuan char chu draw in anom na hmun le an pan lam te khriat thiam thei pha don ani clear car thlang thei tur chuan long chu an du na lama an kal tir thei angai dona long chevel control nan le thlin an du lo na lama chem kal lo nan an life jacket chu wear hrui chuan thlungin tuya chuan an thlaka be sena tlem nei le ma se an boina bulber chu an tui tlak cham na chu alani Gina chuan a thren te pahnih chu tuen nei theina na tong trai ve tuina lo som ve mek buk azana chuan khom dana ron in thlak dang lama van nei thlak takin ruwa ron surta hlim takin an awa an thei angin tui chu an water bag ata chuan an da khol bok Gina chuan kar khat chu sangha engma man lo wang chuan an ning to hle aipte tang chuan a chemte la chuaka Dixon a thu soi chungai thadu loin tui chu pong vi vak vaka van nei thlak takin sangha chu vit fu hlo sark no te alo ni an longa chuan hlang kai ngal thuain rei vak lo liam ta sangha ei ni ngei tu te chu la chuakin an eya sark sa then khat chu ha koya chia an da thabok ma se an sark tha wang chuan an din mun chu der thon pha hle athi sen tu farvel rim chu sark dang ho chuan ron hria in an hual tamai zana chuan ji namu hil chuan akut chu tuya chi pal ta hlo ma se ku ta chan ma chuan a phoile man kham Dixon chuan tonia bandana mang chuan a ron tum sakngal ma se lo se na man hle an bo tang ani som panga na ni ta ei tur sangha an man le thei tak lo wang le an nuwa tar bek da kha na ni ro sur le thei tak lo wang chuan an be se na tlem te nei chun po chu a zui gal le tran tonia chuan in ngai tu boi mel tak chuan a silai chu kegin a thlek vungvunga Gina chuan a silai chu lak sak vatin an longa chuan savar ron fu lo ni mun le mun atang chuan a kap popa tuya chuan tla in Dixon chuan rang taka char tumin tuya chuan a zuang thlangal sark ho chu savathi sen rim hria chuan an ron kal khom le ngal thuai sark chu lo kan tuma van doi thlak takin an silai chu ala jam zui loen top bak chu ti then nei ta lo van nei thlak takin sark in a se ma chuan an long chu thleng ve le man kham tuna chuan ei tur tlema zong an nei le ta Dixon chuan arsane na tui dan an thu te soya asilai chu man tlak tak lawa chuan tonia chuan asilai mu chu tuya alo thlak ve bok ni somni na lo ni ta Dixon a har chuan tu main khomwal an nei to le to lo thli thlai loin an lo mu hil vek ti mu Gina chuan ngai tu vaka ngai lo thu le ni ngot thlia tho to lo wang chuan eng khomwal ma an nei lo thu lo hil Dixon a thil chu te chu adik lo vek thu le an che sual tran na po hri lo thu a soi bok an thlona che sual chan po kha Dixon a thiam lo vek nia a hriat thu le bek po phak lawa thlo wang ni na soi rei takanin hnial hnuwa Dixon chuan a dik lo na te pomin a chu dan chuan in hi liam ta vel khan thler kar chuan thlen man to aringa an thlona che sual chan po kha ama ni ti in pomin minute gai lo te chunga lo mut thluk thu a soi ma se chu midang laka bonan chuan a tok em ani a thil ti suala a in thiam lo zia le poya ti zia te soin ngai dam te di le nu no bok soi tu khelawan ngoi reng hnu chuan an borok ti jang khainan jin chuan char chu wa pe ya char chu dik tok lo ma se ina an ki le theina na an be se na nei chuna ni thu wa khil tonia chuan fiam thuin thlisiam chop dan tu te chu soi vela chu chuan Dixon chu ngai tu na thar nei ti rin Gina chem te chu la in kar kal na tu ra siam an bo taka thakhat na chuan ro ron sur le ta ma se ro chuan thlina tak le tre ka ron keng tela tuifon na sa tak in siamin an long chu ti khai khub le ta an man ron nei chun le in kar na an siam chop po chu an chan le ta vek ma se an long te chu poi mo ber ti hria in an dom thapa tuifon rol chuan an let le thei kham ma se lon kai mai to lo chuan ain le thut lo nan tuifon ziom deuh ma chu an chel ding ta jok tuk zinga chuan tuifon chu alo re to a ma sen chau ema wang chuan engma an ti pe lo an longa chuan muin
thian nom huna engtia ti tu nge ti te chuan soi hoa in lama an chung te kha chuakin an ni chuan thitoa an ngai nge an rin thu te an soi toni le jin chuan Dixon chu a thil ti sura wanga an ngai dam thu te an soya Dixon chu lung chetakin a trap toni chuan beidong le mai tur chuan an kal thui to lutuk thu soin a thren te chu an kut tala in kar kham turin a min le an in kar le nu chuan Dixon chu a chaw tak zet to tuifin ret tui in lo tur ti tu ber chuan tui chuai in tangot mai toni chu chaw ema wangin amu hila a thiam on lo ti man bok jina chu ran thu chuak thutin lataka thil hring chu wa muwa ni tam tak nuwa hlerkar chuan muta loma wang chuan an trapa an theito pa chakin an kut mang chuan an in kar phei atopa chuan khomol chuan vathenga tuipui kammaya chuan thing in te pahni an munghal bok ke khur der chung chuan an vapan phei khomol an vathlen ni hi February ni som ni ania tuipui chunga khan ni som thum pali zet an tang ani chan chuan ni nuwa Dixon chuan ho tu ni na tlin taka chela wangin Navy Cross choi moina an hlana mase combat mission a chuan an kaltir le to ngai lo toni chuan hliama wang chuan sipai ni chunzom theitalowa jina chu radio men lani in an na la chunzoma kumsang kha zakwa somli paruka toni u naw nu nen chuan ani nei tange nge ni